Kansas Highway kawngpui pakhatah hian car dum pakhat chu chak zet mai hian a rawn tlan mek a. Highway Patrol Officer Mike-a chuan kawngsir atang chuan rang tak chuan a rawn zui nghal a. Rei pawh a la zui hman lo, car dum khaltu chuan kawngsirah chuan a car khalh lai chu a lo ti ding a. Police officer a rawn thlen phei hma chuan a ruk thei ang berin a pistol pai chu a bag atang chuan a lo phawlh zal zal a. Police officer Mike-a chuan car dum chu rawn pan pheiin engvanga ding ringawt nge ni tih chu a rawn zawt a. Chu car dum khaltupa chuan a hah deuh tawh thu leh hahdam a duh vangin kawng sirah a lo din mai thu chu a lo hrilh ve thung a. Mike-a chuan a driver licence te leh a motor registration te chu rawn phawrh tur chuan a han ti a. Chu driver pa chuan a ipte ah a awm mai lo thu leh zawn a ngaih thu chuan a lo chhang a. Hetia an indawr vel mek lai hian Police patrolling car pakhat hi rawn kalin a chhung atang chuan Mike-a nupui duty haw lampang Jane-i hi a rawn chhuak a. Jane-i chuan pui a ngaih leh ngaih loh chu rawn zawtin Mike-a chuan engkim a that thu leh lo va kal tur chuan a lo ti a. Jane-i pawh chuan rei vak lo hnuah chuan a kalsan ve leh mai bawk a. Thui pawh a la tlan lo tihah chuan Jenny chu ngaihthat lohna ruk riau hian rawn tuamin a rawn tlan let leh a, a registration number a en dik mek lai hian motor khalhtupa chuan Mike-a chu motor lamah chuan pawt hnai thutin a nghawngah tak mai chuan a pistol ken chuan a lo kah sak a, chutah a motor chu hnung lamah chuan rawn bekin Jenny motor chu rawn suiin Jenny pawh chu leiah chuan a thal tawp mai a. Rang taka tho leh nghalin misualpa motor chu a va kap zui nghal a. Mahse, misualpa chu man hman lovin a tlan bo zui ta a ni. Jenny chu a pasal leia lo let reng lamah chuan rang tak chuan tlan phei nghalin backup an mamawh thu leh Officer Mike-a an kah thluk thu chu a sawi nawn mawlh mawlh mai a. A pasal nghawng atanga thisen lo chhuak chu lo dawm beh sakin Hlauthawng lo tur leh thil engkim a that leh vek tur thu chu a hrilh mawlh mawlh bawk a. Damdawi in an thlenpui hnu chuan doctor pakhat hian Jane-i chu rawn pan hnaiin Mike-a chuan a tlin tak loh thu hi a rawn hrilh a. Rilruna leh hrehawm ti tak chuan Jane-i chu a tap zui ta a ni. Highway kawng sira motel pakhatah hian Tualthattupa chu a lo inziak lut ve mek a, chanchin thar lamah hian Kansas chhungah inthahna nasa tak a thlen thu leh tualthattu Satanic Slasher an tih mai chuan mi 16 lai mai a thah tawh thu hi an lo puang mek a. Tualthattupa chu khuma mu ta mai lo chuan closet chhungah chuan a silai chu la lutin chutah chuan a mu ta zawk a. Chhun lamah chuan pharmacy dawr kawt parking lot ah hian rawn inkhalh lutin tlai lampang tawhah hian chu dawr nghaktu pharmacist hmeichhe pakhat hi rawn kalin uluk tak chuan a lo thli thlai a. Chu pharmacist chuan a dawr a khar hnu chuan haw turin a car lampang chu a rawn pan a. Tualthattu satanic slasher kha a motor ah chuan lo awm sa tawhin chu pharmacist chu a ti hlum a. A dawr chhungah chuan a thil mamawh leh duhzawng te chu la khawmin a kal bo zui leh ta a ni. A pasal boralna avang khan Jenny chu psychotherapy la tura ti a nei a, nitin mai chuan chulai hmunah chuan a kal thin a. Therapist pa chuan a pasal thihna a a indem vak vak chu ti tawh lo tur leh ama thiam loh pawh a nih lo thu te, thil engmah chu tih danglam theih a awm tawh loh thu chu a lo hrilh a. Hetia a session period a zawh ve leh hian hmanhmawh takin in lampang chu a pan leh mai thin a. Hetih lai hian tualthattupa Satanic Slasher kha rawn langin a banah hian No Mercy tih tatu hi a chuang kulh mai a. A hnung zangah chuan Setana lem lianpui mai hi a ziak kulh mai bawk a. Jane-i chuan a mangramah te chuan a pasal boral laia thil thleng te chu Chiang tak hian a lo hmu thin a, mut pawh chu a mu hlei thei lo. Tun hnaia tualthahna thlen chhoh dan chi hrang hrang te chu a phak ang tawk chuan a lo zir chiang ve a. A pasal kap hlumtu pawh kha mi hrang hrang thattu nia an ngaih tualthattu Satanic Slasher ngei hi a nih ve chu a ring ta tlat mai le. Thuneitu Police lampang chuan a pasal thattu emaw rinhlelh tumah an la man lo vang chuan amah ngei chuan chhui chian a duh vangin a hna tang chuan engemaw ti chhung chu chawlh a rilruk a, a pa chuan a rilru hmin tumin a thil tih tum mek chu thulh tur chuan a lo ngen a. Mahse, Jenny chuan provisional leave kar hnih chhung a lak tawh thu leh a thil tih tum chu thulhsan a tum loh thu a pa chu a lo hrilh ve thung a. Tualthattu Satanic Slasher kha thah theihna hun a neih laia a lo that lo kha a inchhirin mi tam tak an lo thih belh zel bawk nen he thil a tih tawh hma loh hi chuan a pasal thlarau chu hahdamin a awm theih a ring tlat lo va. A tawpah chuan Jenny pa pawh chuan a thil tih tum chu lo phal sakin a inkhalh chhuak zui ta a ni. Highway pakhatah hian tualthattu kha a lo tlan leh mek a, kawng sira motor chhia pakhat a tlan pelh hnu rei vak lovah chuan a motor chu ti dingin tuboh hum chung hian a motor atang chuan a rawn chhuk thla a. Motor lo siam mek lampang chu pan pheiin motor ke lo siam mektu motor neitupa chu a khawng let tawp mai a. Thil ri dawp thawm motor chhunga lo awm mek a nupui chuan lo hria in hlauthawng deuh tak hian a rawn chhuak a, a pasal thi hnuang maia lo let reng chu hmuh in hlauthawng tak chuan motor kawngpuia chuan a rawn tlan chhuak a. Chu thil chu kawngpuia rawn tlan mek tanker driver chuan rawn hmu thut in a brake a rah thut avang chuan a motor chu rawn tlu in a tleng zui nghal a. Hlauh luat vanga lo tlan chhe mek hmeichhia chu rawn hnawl pheiin nasa tak chuan a puak zui nghal. Tualthatupa chuan Tubova a vuak thluk pa thisen kha a kutah chuan han tatin motor-ah chuan Satanic symbol pentagram chu an ziak kai a. A pasal thattu an chhuina kal zelah hmasawnna a awm em tih te chuan an hotute chu an be thin a. Mahse hmasawnna tak tak a awm theih loh vang chuan FBI agent pakhat Jolan an tih chu a va hmu ta rawi mai a. Jolan hi he slasher case khawihtu ber hi niin Jane-i chuan police officer an thah tak kha a pasal a nih thu leh hun rei vak lo chhung chu a hnuaiah thawh ve a lo dil a. Mahse Jolan-a chuan lo remti lovin haw zawk tur chuan a lo ti a. Hemi zana ina haw hi Jane-i chu a nuam lutuk lo va, pregnancy test a han nei chu a lo rai reng chu niin. FBI agent pakhat Becky tih hian Jane-i chu rawn phone in Zolan-a puihna a rawn dil lai khan a lo awm ve thu lo hrilhin Becky chuan Jane-i chu pui a duh thu lo hrilhin an inhmu dun a. Becky chuan inthahna hmasa ber chu ni 16 liam ta khan a nih thu te, tualthattu chuan dawr nghaktu chu thatin a silai te, a credit card te leh a sum leh pai te chu a lo lak sak a. Damdawi dawr nghaktu pharmacist that lehin pain killer te leh damdawi chi hrang hrang a lak thu te chu hrilh a. Hemi hnu hian silai dawr nghaktu that lehin Silai te leh hmanrua chi hrang hrang te chu a la khawm leh bawk a. Mipui awmkhawmna hmun library-a mi pahnih lai mai a thah leh thu te chu a hrilh tel leh bawk a. Becky chuan ni thum liam ta a a thlenna motel pakhatah chuan Jenny chu a hruai leh bawk a. Tualthattu Satanic Slasher hian a room chhunga hnathawktu pakhat lo lut ringawt chu lo thatin a thisen hmang chuan hremhmun lalpa hnenah chuan hremhmun kawngkhar lo hawng tura tiin Satanic symbol chi hrang hrang te chu bangah te chuan a lo ziak thleh thluah mai a, thisen ngaina lotu tan chuan rapthlak tak a ni. Lo kal kual dan chi hrang hrang a patran an han en dan atangin a kal lehna tura an rin deuh te chu Columbus te, Ohio te leh West Virginia te an ni a. Becky chuan a theih tawpa fimkhur tur chuan Jenny chu han chahin a kal hma chuan Becky chuan Satanic Slasher chuan construction company hnen atangin puak thei thil TNT tawn 20 zet mai a ruk chhuah thu leh Chu thil chuan nasa taka thil a tihchhiat theih tur thu chu a hrilh tel bawk a. Tualthattupa chuan chanchin thar hi lo en ve in, he chanchin tharah hian Richard Reeves-a chungchang hi an lo sawi mek a. Kum 20 liam tak khan mi pakhat Richard Reeves-a chuan mi 13 lai mai biakin chhungah a lo that a. Heng zingah hian Kohhran puithiam Pastor pa ngei pawh a lo tel ve a. He biakin chhungah ngei mai hian dark ritual chu a nei zui ta a ni. Tualthattu Satanic Slasher chu biakin chhungah hian rawn lutin confession a neih duh thu hi Kohhran puithiam pa hnenah chuan a rawn hrilh a. Naupang te a nih laiin Kohhran puithiamin tuna dinhmunah hian a dintir thu chu a han hrilh hmasa te te a, a hnu rei vak lovah chuan a hmanraw hmang chuan chu Kohhran puithiam pa chu tihlumin a thisen te chu a la inzui tenawm tak a ni. Hetih lai hian Jane-i pawh chuan a theih ang tawk chuan tualthattu Satanic Slasher chungchang chu a lo zir chiang ve a. Satanic Bible an tih mai te chu lo enkualin tualthattu in Satanic symbol pentagram chi hrang hrang a ziah te chu a lo enkual ve bawk a. Internet lama research a neihna atanga a lan zel danin banga thil inziak te leh hla pakhat The Ballad of Joshua Reeves tih chuan inzawmna thuk tak an nei ni tih chu a hre chhuak leh bawk a. Hemi kal zelah hian khanga mi thah te kha Setana hnena a lo hlanna hi a lo nih hmel bawk a. Kum 2004 khan Richard Reeves-a hian jail guard pakhat Federal Penitentiary-a hnathawk a beih buai laiin pistol-a kah hlum a ni ve ta a ni. Jane-i chuan an chhe vela motel hrang hrang te chu check kualin a lo thlen tawhna a thawktute chuan a pian hmang leh a chet vel dan phung te chu an lo hrilh thin a. Jane-i chu motel pakhatah hian tualthattu chanchin zawh tuma awm mek lai hian hotel receptionist chuan Hotel receptionist chuan a mi sawi pian hmang ni ngei tura ngaih theih Mister Reef-a an hotel-a thlen mek thu chu a lo hrilh ta tlat mai. Jenny chuan rang taka thuneitu lampang hriattir nghal tura tiin chu room chahbi pawh chu an dil zui nghal a. Pistol hum chung chuan fimkhur theih tawp chuan Slasher awmna room chu a pan phei a. Bathroom chhungah chuan inbual an awm tih hriat tak hian bathroom shower tui kawh thlari pawh chu a hriat theih a. Room chhungah chuan chanchinbu pakhat hi a lo awm tel bawk a. Fimkhur tak chuan bathroom chhung kawngkhar chu an hawng a, a chhungah chuan tumah an lo awm tlat lo. Shotgun pakhat hi a hul laiah chuan a lo inhung bawk a. Hetia a hawi kual vel mek lai hian Slasher pa chuan a hnung lampang atangin Jane-i chu a rawn bei ta phut mai. Hmeichhia mah ni se nasa taka lo in train a nih ve tho avangin Slasher pawh chuan Jane-i chu a hneh bik mai lo va. Hetia nasa taka an insual buai hnu hian Slasher-a chuan tukverh atangin Jane-i chu a theh chhuak a. Slasher-a chuan a hmanrua chi hrang hrang te chu ngawi reng chuan khawmin chu khawpui chu a chhuahsan zui leh ta a ni. Hemi zan hian Jane-i chuan motel room chhunga chanchinbu lo awm kha uluk tak chuan enin tualthattupa kal leh zelna tur nia a ngaihte chu an enkual bawk a. Kha chanchinbu-a number pakhat kha tualthatpa Satanic Slasher chuan lo phone in tanpuina a mamawh thu leh a thil tih mekah chuan amah puitu a mamawh thu hi a lo hrilh ve a. Hetia inbiak zawh hnu hian Satanic pakhat Marvin-a chu rawn kalin tualthattupa Slasher-a chu an hmun pakhatah hian a lo hruai a, chulai hmunah chuan Satanic puithiamte pawh chu an lo awm a. Tualthatupa chuan chulai hmuna an puithiampa Mister Pendleton-a hnenah chuan a lo kal chhan chu thil ei tur leh nuam tawl tura lo kal a nih loh thu te a thil zawh duh chu chhang mai tur chuan a han ti a. Mister Pendleton-a chuan chu thil chu Marvin-a hnenah lo zawt mai tur chuan a lo ti a. Chulai hmuna awmte chuan drugs hi ruiin nuamte chu an tawl a. Tualthattupa Satanic ngei pawh chuan a thil hmuh chu tenin chulai hmun atang chuan a kal chhuak zui nghal a. Marvin-a chuan eng thil chiah nge hriat a duh tih chuan a room ah chuan Satanic Slasher pa chu a han zawt a. Ani chuan lehkha thema thil inziak hi lo hmuhin chu thil chu khawi hmunah chiah nge a hmuh theih ang tih chuan a lo zawt a. Chanchin thar lamah hian Jenny chu a lo lang mek a, a information hriat te chu FBI hnenah a lo pe a. Mahse, FBI lampang chuan a proof na engmah an hriat lo vangin a thil sawi chu an lo bawh zui duh lo va. Tualthattu Satanic Slasher ngei hian Jenny chu voice message hi lo thawnin a thil tih mek chu ropui a tih thu leh a lo zui zel theihna turin hnu thar lam tak a lo hnutchhiah sak tur thu a lo hrilh a. Hemi mai piah lamah hian ni 28 nia gate chu hawn a nih tur thu hi a lo hrilh bawk a. Tualthattupa chuan Mister Pendleton-a leh a pawlte chu nuam tual vel mai mai ni chuan a hria a. Marvin-a pawh chuan a thil zawn mek awmna chu lo hriat chhuah sak tawhin a lo hrilh a. Hemi hnu hian tualthattupa chu a kal chhuak zui nghal a. Marvin-a chuan um zui nghalin a kal tur thu an hotupa chu a hrilh dawn lo vem ni tih chuan a lo zawt a. Slasher-a chuan a motor hnung atang hian hmaikawr chu han la chhuakin a hmai chu a han tuam a, hreipui kibar nei hi a rawn phawrh chhuak a. Mister Pendleton leh a hote chu hremhmun lamah dan angin ka thawn let dawn a ni a han ti a. Nang chu tlan la, lo hawi leh leh tawh miah suh tih chuan a han hrilh a. Marvin-a pawh chu hlauthawng takin chulai hmun atang chuan a tlan chhe zui ta a ni. Tualthattupa chu inchhung lamah chuan va lut lehin Mister Pendleton leh a hote chu an za vai mai chuan a va tihlum leh bawk a. Inchhunga awm lai hian tukverh pawn lamah hian thil rawn tle zawk hi a va hmu a, a hmaikawr chu phelhin an keng kang a, chu veleh silai hian an rawn kap dawt mai a. Jenny chuan pawn lampang atang hian lo changin a rawn kap hi a lo ni a. Fimkhur tak chuan tualthatupa chu a motor ah chuan kal lutin Jenny motor chu a rawn su pawp mai a, chu veleh chulai hmun atang chuan a tlan bo zui leh ta a ni. Misual vanneihna chu a la kal tluang rih tlat mai. FBI agent ho te pawh chu tlai takah chuan rawn thleng ve in Jenny thinrim chuan nasa tak chuan a lo ang khum hrep mai a. An hna an tlin tawk lo vangin thil pawi tak a thlen leh tak thu chu a lo hrilh a. Kum 20 liam ta khan Richard Joshua Reeves chuan biakin chhungah tual tam tak thatin thil pawi tak a lo khawih tawh a. Chu thil chu Satanic hovin hla lo phuahin a tual thahna biakin ngeiah chuan Video shooting te hial an lo nei a ni a, tunah pawh tualthat mek tu hian Richard Reeves-a hnung chu rawn zuiin a tih hma bak chu rawn hlen chhuah a tum ni chuan a lan thu a lo hrilh a. Tualthattupa chu hetih lai hian Harrisburg lam panin a lo kal leh daih tawh a, hemi ni kum 28 liam ta khan Three Mile Island an tih maiah chuan American history-a civil nuclear disaster nasa ber chu a lo thleng tawh bawk a. Tualthatupa chuan Leonard Wilkes-a te in lampang chu a pan ding nghal a, an garage chhungah chuan TNT bomb thawkna zet mai chu a lo kam mek a. Wilkes-a te nupa rawn haw chuan tualthatupa an han hmu chu an phu chiang khawp mai. Hetih lai hian Jenny pawh khan tualthatupa hnu chu rawn chhui ve zelin chulai hmun chu a rawn inpal thleng ve tawh bawk a. An bangah chuan Three Mile tih inziak hi a lo awm a, a piah hla vak lovah chuan Nuclear Plant hi a awm tel bawk a. He tualthatupa hian a thil tih tum chu Jenny hi hrilh lem lo mah se a chiang tak uar mai. TNT puak thei thil chak tak mai hmang chuan Nuclear Power Plant chu bomb darh a, lei hnuai thuk taka hremhmun kawngkhar hawn tir chu a tum ber a lo ni a. Tualthatupa hian Nuclear Power Plant-a thawk Wilkes-a chu hma theihin Security check gate-ah te chuan awlsam takin an inpal lut zel a, a nupui a man sak miau avang hian Wilkes-a hian a hnial ngam si lo va. Room chhung lamah chuan a hruai lut zel a, an hmaa security paltlang tur la awm te hmaah chuan grenade chu va theh pheiin a puak ta dur dur mai le. Chu veleh emergency alarm pawh chu ring tak tak chuan a ri ta ruai ruai mai le. Jane-i pawh chu chulai hmunah chuan rawn thlengin tualthattu mi hlauhawm taka luh thu leh chu thil chu a tih tawp theih thu chu a han hrilh a. Anni pawh chuan Jenny chu an luhtir ve leh mai bawk a. Control room lampang chu Slasher-a chuan pan ding nghalin amah lo dan tumtute chu a dah tha phei miah miah mai a. Engmaw chen hnuah chuan control room center pawh chu an thleng ve ta hlawl mai. Slasher-a chuan a chhunga mi la awm zawng zawng chu han vauin pawn lama chhuak tur chuan a han ti a. Hetih lai hian pawn lamah pawh chuan security tam tham tak mai chu lo inhawrh khawmin inchhung lampang chu an rawn pan ve leh mek bawk. Security te chuan control room chhung chu rawn luh tum ve mah se chhung lam atang chuan Slasher-a chuan a lo kalh tlat tawh si a, luh ngaihna chu a awm ta lo a ni. Slasher-a chuan Wilkes-a hnenah chuan thil pakhat chiah tihsak leh tura tiin chumi zawh hnu chuan a chhuah tur thu chu a han hrilh a. Nuclear power plant coolant chu han ti tawp tura tiin chumi hnu chuan nuclear power plant sa lutuk chu a puak zui tawh mai dawn a ni. Wilkes-a'n a hna zo ta maw tia chuan Tualthattu Slasher chuan Wilkes-a chu a kap hlum leh nghal bawk a, a kawr lianpui mai chu han phelhin a taksa ah chuan TNT bomb chu a lo inkam rup mai a. A taksa chu han zei thiin chhuatah chuan pentagram hi a thisen hmang ngei mai chuan a ziak zui leh bawk a. An awm mekna hmun chu rei lovah a puak darh thei dawn a ni tih chu A chiang ta reng mai. Pennsylvania pumpui mai chu darkar hnih atanga darkar thum chhunga an chhuahsan lo a nih chuan nuclear radiation avangin harsatna tam tak an tawk dawn a ni tih pawh chu a chiang hle bawk. Security officer pakhat hi Jane-i bulah chuan rawn kalin tihtawp theih dan a la awm mai theih thu hi a rawn hrilh a. Room pakhat chhungah hian va lutin chuta tang chuan control room center chu a lo lang thei a, mahse bullet proof chhah tak chuan a lo veng tlat thung a. Tualthattu Slasher pa chuan grenade hi lo humin tihpuah a lo tum mek a. Security officer chuan a thil hmuh chu hlauin a tlan chhe zui leh nghal. Jenny chuan sniper rifle chu han la in Bullet proof darthlalang chu a kahna ngaiah chuan vawi eng emaw zat mai a kah hnu chuan kawte tak te hian a tlang thei ta hlauh mai. A silai dawt chu han rawlh lutin a ke ah chuan a zuk kah sak a, chutah a banah chuan han kah sak lehin grenade pin phuaisa a hum reng pawh chu a piah hla deuh takah chuan a thlauh phei a. A puma TNT bomb tam tak mai a pai pawh chu chu grenade puak chuan a ti puak phak lo hlauh. Chutah Jenny chuan vawi khat dang zuk kap lehin tualthatupa chu a zal zui ta a ni. Hemi hnu rei vak lovah hian security te pawh chuan control room kawngkhar chu an rawn hawng ve thei hlauh mai. A hmaikawr an han phelh chu mak deuh maiin kum tam tak kal ta a, thi tawh an ngaih Richard Reeves-a ngei mai kha a lo ni a. Richard Reeves-a ruang chu FBI ho chuan an seng hawi a, mi thenkhat sawi dan chuan Reeves-a chu a la thi lo niin an sawi tlat mai. A last scene-ah chuan mi tam tak sawi ang ngei khan Richard Reeves-a chu a lo la thi lo chiang viau mai. Death Valley, California zel lampang pan hian an lo phur mek a, a thil tih rapthlak tak tak te avang khan hremna nasa tak chu a dawng ngei ang tih a chiang reng a. Hemi mai piah lamah hian a leihring nun a hman zawh hunah chuan hremhmun lamah nasa taka ngaihsakin a la awm dawn bawk a ni. Pathian nei lotu thlarau chan tur chu Richard Reeves-a'n hremhmun lama a tawrh tur ang chiah hi kan tawrh tur a ni dawn tihna a ni.